Chibai u le, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te duhsakna kan hlan a che u. Mizoramin hma kan sawn theih hauh lohna, kan hmasawna daltu lianpui mai mi engemaw zatin a ruka an hriat khiau si, an puan lan ngam si lo leh an sawi chhuah duh si loh tun tumah hian hmaih nei hauh lo leh zah pah nei hauh loin kan han au chhuahpui pawp pawp mai dawn a ni. Mizoramin kan duanga hma a sawn theih lohna chhan tam tak zinga pakhat chu sorkar rorelnaah Kohhran leh NGO an inrawlh nasa thin lutuk hi a ni. Sorkarin mithiamte, subject expert te aiin Kohhran leh NGO hruaitute ngaihdan a ngai pawimawh zawk a, anni lam lahin power exercise chiah an duh ve a, pawimawh deuh lian deuh anga lan chiah kha an tum a ni si a, sorkar dinhmun an ngaihtuah tel thiam tawh si lo a, kan chhiatpui leh thin a nih hi. Sorkar kalphung hi Kohhran kalphung nen a inang thui hle. Kohhran ang bawkin sorkar hian a hnathawkte hlawh tur leh inrelbawlna atan te, hmasawnna hnathawhna atan te pawisa tam tak a thawh chhuah ngai a. Kohhran inbiakin sakna tur kan mamawh ang bawk hian sorkar pawhin hmasawnna hna thawh nan sum tam tak a mamawh a, chu chu Kohhran ang bawkin mipui tanga khawn chhuah a ngai thin a ni. Chutiang avang chuan sorkar chuan mipui tangin direct tax leh indirect tax te a la ta thin a, pawisa hmuhna tur an dap nasa a ni. Chu chu mipui enkawl nan sorkar hnathawkte hlawh tur nen a ngai tlat a ni. Chutiang bawkin Kohhran pawhin Pathian ram kan ti a, tirhkoh chawmna te kan ti a, biakin sakna tur te kan ti a, Faith Promise buhfai tham te kan khawn a, Pathian ram sawma pakhat kan thawh bakah pawisa thawhna tur ki hrang hrang Kohhran hruaitute hian an siam thiam em em mai a nih hi. Hetiang taka an khawn nasa chunga vui miah loha Kohhran mipuite an siam thiam hi ram hruaitute tan chuan entawn ngai tak pakhat a ni awm e. State sorkar hian sum a thawh chhuah ve loh chuan Central atanga budget lo kal pangai bak Central Sponsor Scheme, CSS, leh project dang thawhna a tum ve tur te a nei thei bik lo a, sorkar hnathawkte hlawh tur a nei daih hek lo. State changkang zawk te angin tax tam tak lakna tur sum dawrna lian tham, corporate lian tham Mizoram hian kan nei ve si lo. Mipui kan tlem nen mipui atanga chhiah tam tak lak mipui phur insiam vak kha sorkarin a hlau bawk si. Chuvang chuan Kristian ram dangah pawh an lo tih thin angin sorkar sum lak luhna pui ber pakhat atana zu chhiah te hi kan ram hruaitute hian an lo awt ve ngawih ngawih thin a lo ni. Pawng dem ngawt tur an ni bik lo. Shillong Times in Excise Minister Carmen Sila thusawi December ni 22 2021 a tarlan danin Meghalaya khuan kum thum chhungin zu chhiah atangin cheng vai bel chhe zariat 74 zet zuk la lut a mawle. An kohhran hruaituten dodalna chang an hre ve loh a ni mahna. Kan ngaihsan em em Delhi-a Kejriwal-a sorkar pawh khuan chhiah tam zawk an lak theih nan kum 2021 ni kum khan dan anga zu in thei chin kum 25 atangin kum 21 ah an ti hniam a. Delhi khawpuia zu dawr 720 awm thin chu 960 ah an ti pung sauh sauh mai zu nia. Kejriwal-a sorkar khuan zu atangin chhiah an la nasa khawp a, September ni 15 2021 ah an Deputy CM Manish Sisodia sawi danin 2021 atanga hnih hnih financial year ah hian zu chhiah atangin cheng vai bel chhing khat hmuh phak an inbeisei daih a ni. Mizoram budget 2021 atanga hnih hnih hi cheng Crore 11,148 a ni. Mizoram chu ni se an nil ve viau mai thei a ni. Mizorama zu kan zawrh ve theih lai khan kum khatah chhiah cheng vai bel che 70 vel a lut ve thin a, Mizoram te ang sorkar tenau tan chuan a hlu tham em a lo ni. Cheng vai bel che 70 hi kum tin sorkar chhiah dang angin mipui tangin khawn dawn ta se, Mizorama chhungkua Nuai hnih si nga vel hian kum tin cheng sing hnih sang riat vel theuh sorkara kan chhun luh a lo ngai reng alawm mawle. Kohhran leh NGO ten kan duhna zawna duh tawka pawisa kan khawn a, sawisel thiang lo ang maia kan rik bawrh bawrh laia sorkar sum la lut ve tur kan dang chep tlat thin hi thil dik a ni hauh lo mai. Grab chingtu ten vai bel chhe tam tak senga factory meuh siama Grape wine an siam thin te thlenga kan rem ti tawh dawn loh a nih rau rau chuan man man taka an thlai chin te an hrel theih dan tur hi Kohhran leh NGO te hian dap pui rawh se. Tunah ngei pawh hian dawr hrang hrangah Champhai lam grape wine siam hi an zuar a, Mizo Society hian a buai phah eih lo a ni tih te hi Kohhran leh NGO hruaitute pawh hian an hriatthiam a hun tawh hle a ni. Sorkar pawhin thuthlukna pawimawh amah a siangam lo fo dawn a nih chuan ram rorelna hi an kut atangin Kohhran leh NGO te kutah dah law law mai teh se. Mizoram sorkara zu khapna dan The Mizoram Liquor Prohibition, MLP, Rules buaipuitute chuan Mizoram chhung khawchhak lam kut hnathawktu mi engemaw zat te eizawnna ti tawp zawkin grape tuisawr, grape wine, siam zawrh leh inphal loh turin thutlukna an siam thu chanchinbuah kan lo hmu a, grape chingtute tan chuan a va na dawn em? Chanchin thara kan hmuh danin khawchhak lama grape chingtuten an thar chhuah atanga grape wine siam chhuah alcohol 10% pawh tling lo telh turin ruahmanna an siam a nih hmel a, chu lek pawh chu kan sorkar hian ngaimawhin grape wine siam phal loh turin thuthlukna an siam a nih hmel. Eng ngaihtuahna nge maw an put thin ni? Kohhran leh pawl dangte nawrna vang em ni zawk ang? Alcohol 10% pawh tling lo awmna grape wine siam chu siam chhuakin mi in lo in pawh ni se, Kohhran tan hian han ngaimawh viau tur a awm em le le? An ruih bung bung pawh kan hre lo a, an ruih bung bung phah lo tawp ang. Hun engemaw ti kal ta khan Mizorama Kohhran lian tak pakhat phei chuan Champhai leh Hnahlan vela grape wine an siam chu sacrament atan an hmang niin an sawi a, tunah hian an la hmang zel em kan hre hauh lo a, alcohol a tel leh tel lo pawh kan hre chuang lo, tlem tal chu a tel turah han ngai ila, Kohhran dang ten tuna sacrament atana wine an hmanah hian alcohol a tel leh tel loh hi a chiang hauh lo nain tlem te tal chu a tel turah hi han ngai phawt teh ang. A chhan chu zu rim a nam deuh tlat bakah han in hian zu alcohol tlem a zawng a tel ngei niin a ngaih theih a ni. Kohhran ten sacrament atana wine kan hmanah alcohol tlem te 1% emaw 2% emaw lek pawh ni se Kan hmang a nih chuan Mizoram chhung ngeia kut hnathawktute grape thar atanga grape wine alcohol tlem te chauh telh chu kan pawmpui thei mai dawn lo mi? Champhai leh Hnalan vela kut hnathawktu mi engemaw zaten grape an chin chhan hi mnf in sawrkarna an chan hmasak laia an chin tir a nih thu te a sawi a ni a. Chuti a nih chuan an hnathawh hlawhtlinna tur leh an thawhrim rah an hmuh ve theihna tur chu grape chin tirtu sawrkar ngei chuan a tiping leh si a tih theih a, pa leh pa a intham loh thlak a, a inhmuhsit thlak zo zai ngawt mai. Kan sawrkar hian ha leh rim taka kut hnathawktute dinchhuahna tur a ngai pawimawh a, a duh tak tak a nih chuan grape chingtute chungchang hi han ngaihtuah nawn leh lul teh se. Mizoramah hian Kohhran te, NGO te an aw kan ngai pawimawh hi a that em em rualin kan ram hmasawna daltu lian tak a ni thei tih kan hriat a pawimawh. NGO te an chak hle mai a, kan NGO lian pui pui ah hian sorkar hnathawk te an la tel fer fur mai leh nghal a, heng te phei hi chu fu lo tak a ni. State dang leh ram dangah te hian NGO pressure group ah te hian sorkar hnathawk te hi an tel ve ngut emaw chu heng te hian sorkar khalh kalna kawngah hian thu neih phet an la tum leh nghal a, thu neih tumin sorkar hi an la kar ang sauh sauh leh nghal a, kan ram kalphung hi chu en nawn ngai tak a ni. NGO ten thu an nei lutuk te, heng pawl intelkhawm te te inah sorkar an khalh kal leh sorkar inah an thu a ngai pawimawh a, ama thu anga a kal ngam lo fo mai te hi kan ram hmasawna daltu lian tak a ni tih hi a chiang tak meuh meuh a ni. I harh teh ang u.